Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Hnampa Mahatma Gandhi-a piancham vawi 150 a lawm nan chanchin thar chhiar hmain a thusawi tawi tlem lo tarlang ila. West Bengal-a Sodipur-a a tawngtai zawhin Mahatma Gandhi chuan, Mitinin mahni sakhaw lehkhabu chauh chhiar lovin sakhaw dang lehkhabu pawh chhiar ve tur a ni, a ti. Nimin leh nizan khan Mizoramah hri kai mi 30 hmuh chhuah a ni a, an zinga 14 te chu hri kaiin an kai chhawn an ni. Health Department chuan Covid 19 hri kai enkawlna hmuna awmte enkawlna tihtawp leh chhuah tir an nih dan tura inkaihhruaina thar a siam. Union Home Minister Amit Shah chuan vawiin khan Destination North East 2020 a hawng. Prime Minister Narendra Modi chuan lo neitute leh thingtlang khuate tihchangtlun an nih hunah chauh India chu mahnia intodelh ram a ni ang a ti. Nimin leh nizan khan ZMC RT-PCR Laboratory-ah sample 1221 endik zingah Covid 19 hri kai 23 hmuh chhuah thar a ni a, hmun danga hmuh chhuah nen a vaiin hri kai mi 30 hmuh chhuah a ni. ZMC Laboratory-a hri kai hmuh chhuah thar te hi Aizawl District-a sample lak vek mipa 18 leh hmeichhia panga an ni a, September ni 18, ni 20, 21, 25 leh 26 a sample lak sak te an ni. Hri kai hnen atanga Kai chhawng hmuh chhuah te chu Tuithiang vengah mi pahnih, mipa pakhat kum 19 upa leh hmeichhia kum 20 upa an ni a. In lama khung hran lai ve ve niin hri kai tih lang chhuak lo ni 20 a sample lak sak te an ni. Bawngkawnah mi pali, mipa pathum kum 29, 33 a upa leh hmeichhia kum 38 a upa an ni a. In lama khung hran lai mek hri kai tih lang chhuak lo ni 20 sample lak sak te an ni. Mison vengah mipa pakhat kum 27 upa in lama khung hran lai mek hri kai tih lang chhuak lo ni 21 a sample lak sak a ni a. Chaltlang ruam vengah mipa pakhat kum 31 a upa in lama khung hran lai mek hri kai tih lang chhuak lo ni 21 a sample lak sak a ni. Thuampui vengah mi pahnih mipa pakhat kum 30 a upa leh hmeichhia kum 33 a upa an chenna ina khung hran lai mek hri kai tih lang chhuak lo ni 25 a sample lak sak te an ni a. Durtlang lei tan vengah mi pathum, mipa kum 61 leh hmeichhia pahnih kum ruk leh kum 55 mi an ni a, an chenna ina khung hran lai vek niin hri kai tih lang chhuak rih lo nimina sample lak sak an ni. Anni bakah hian inkhung hranna hmuna awm hri kai 10 hmuh chhuah thar an awm a, ni 18 a sample lak sak BSF sipai mipa vek kum 26 leh 51 inkara upa Mizoram pawn atanga lo kir khung hran lai hri kai tih lang chhuak lo vek an ni. District hrang hrang Truenat Laboratory-ah Covid 19 hri kai hmuh chhuah thar pali an awm a, Rapid Antigen Test hmangin hri kai pathum hmuh chhuah thar a ni bawk. Truenat Laboratory hri kai hmuh chhuah thar zinga Champhai District-a mite mipa pahnih kum 25 leh 34 upa Assam atanga lo ho an ni a, Tarmat Company hnuaia hnathawk inkhung hranna hmuna awm lai mek te niin hri kai tih lang chhuak lo ve ve an ni. Serchhip District-a BSF sipai mipa pahnih hri kai tih hmuh chhuah thar te hi kum 29 upa ve ve niin Assam atanga lo kal khung hran lai hri kai tih lang chhuak lo an ni. Red Khawl hmanga hri kai hmuh chhuah te chu Mamit District-ah hmeichhia pakhat kum 30 a upa Naisingpara, Bru khua Tripura atanga lo haw kan hmun screening point a hmuh chhuah hri kai tih lang chhuak lo leh Serchhip District mi pahnih mipa kum 20 a upa leh hmeichhia kum 26 upa an ni a. Mipa zawk hi Manipur atanga lo haw khung hran lai symptom nei lo a ni a, hmeichhia hi Hrido kawnga a hmatawnga thawk sample la khawmtu pawl a mi a ni. ZMC Laboratory-ah hian Aizawl District-a mi 1219 leh Lawngtlai District-a mi pahnih sample endik a ni a. Endik te hi hmeichhia 486 leh mipa 733 an ni. Truenat khawl hmangin District pasarih-a mi 42 sample endik a ni a, mipa 30 leh hmeichhia 12 an ni. Rapid Antigen Test hmangin District paruk-a mi 139, hmeichhia 30 leh mipa 509 sample endik a ni bawk. Vawiin khan hri kai mi 52 chu enkawlna hmun atanga chhuah tir an ni a. Heti hian enkawlna hmun atanga hri kai chhuak tawh zat hi 1368 an tling tawh a. Hri kai tawh zawng zawng 1165 atanga chhutin zat zela 73.35 chu hri kai tawh lo an ni a. Kai mek hi 497 an awm a, thihpui an la awm lo a ni. Health Department chuan Covid 19 hri kai enkawlna hmun awmte enkawlna tih tawp leh chhuah tir an nih dan turah kaihhruaina thar a siam. Inkaihhruaina thar hi Sorkar laipuia Ministry of Health and Family Welfare inkaihhruaina zul zui leh Mizoram tana him leh tha ber tur ngaihtuah chunga siam a nih thu hriattirnaah hian tarlan a ni a. Hri an kai tih lang chhuak lote zingah nana hrik hmuh chhuah a nih atanga ni sawm chhung chu uluk taka enthlak an ni ang a, ni sawm nia red hmanga endik nawn tur a ni a, ni sawm nia red hmanga. Endik nawnah hri an kai tawh loh chuan Covid 19 hri kai hi chhuah tir thei a ni a, amaherawhchu uluk takin amah a inenkawl chhunzawm ngei ngei tur a ni. Ni sawmnia red result a hri a la kai chuan ni li dan zelah red tih tur a ni a, red result a hri hmuh a nih loh hnuah chauh chhuah tir theih a ni ang a, amaherawhchu uluk takin a inenkawl chhunzawm ngei ngei tur a ni. Red result hi ni sawmhnihna pawh a la that loh chuan enkawltu doctor ten District Core Team for Covid Treatment an rawn ang a, anni hian a tul angin Zoram Medical College Core Team te an rawn leh ang a, kalpui zel dan tur an rel ang. Hetiang deuh tho hian hri an kai tih lang chhuak lo, in lama khunghrana enkawl te pawh kalpui chhoh tho tur a ni. Covid 19 hri kai natna lang chhuak, mahse nasa lo te zingah natna a lan chhuah atanga ni sawm nia a tawp ni ni thum chhung emaw Ai rei emaw khawsik a neih lova, oxygen in a fan dan pawh za zela sawmkaw panga aia sang a nih bawk chuan red tih tur a ni a, ni sawm nia red result ah hri a kai tawh loh chuan hri kai hi chhuah tir thei a ni a, amaherawh chu uluk takin a in enkawl chhunzawm ngei ngei tur a ni. Hri a la kai chuan natna lang chhuak lo tih dan tur ang thova enkawl zui tur an ni. Hri kai damlohna zual leh natna venvawn nei te chu ni thum chhung khawsik an neih tawh loh bakah, Ni thum chhung an oxygen in a fan dan pawh za zel 90 ai sang a nih bawk chuan RT-PCR hmanga swab sample en dik tur a ni a. RT-PCR en dikna result ah hri a lo kai tawh lo a nih chuan hri kai hi chhuah tir thei a ni a, amaherawh chu ni sarih dang inah a inkhung hrang chhunzawm ngei ngei tur a ni. RT-PCR en dikna hri a la kai zel a nih chuan nili hnuah en uluk taka en nawnin RT-PCR hmanga en dik leh tur a ni. A la kai zel a nih chuan ni 28 chhung chu nili dan zelah en dik tur a ni. RT-PCR endikna result hi ni 28 hnuah pawh hri a la pai reng a, mahse a tawp ni thum chhung emaw, a ai rei emaw, khawsik a neih si lova, oxygen saturation za zel 95 ai sang a nih chuan a enkawltu doctor ten District Core Team for Covid Treatment a rawn ang a, anni hian a tul angin Zoram Medical College Core Team te an rawn leh ang a, tichuan kalpui zel dan tur an rel ang. Hri kai enkawlna hmun atanga chhuah te in lama an haw dawnin a enkawltu doctor in a tul angin an chhungte a hrilhfiah tur a ni a, enkawltu doctor in Covid 19 hri kai chhuah te dinhmun hi local village level task force hnenah a hrilh hre tur a ni. Nilai ni thlenga Synod Mission Board hnuaia missionary te zingah Covid 19 hri kai 20 mipa pariat leh hmeichhia 12 an awm tawh. Synod tirhkoh zingah hian hri kai dam leh tawh 11 awmin enkawl mek pakua an la awm a, Arunachal leh Assam Mission Field East ah hri kai pahnih awmin an dam ve ve tawh a, Arunachal leh Assam Mission Field North ah hri kai pali awmin an dam kim vek tawh bawk a, Arunachal leh Assam Mission Field West ah hri kai pakua awmin dam tawh pahnih an awm a, enkawl mek pasarih an la awm a ni. Assam, Delhi, Tripura ah te hri kai pakhat theuh awmin an dam vek tawh a, Barak leh Masi Sangati ah te hri kai pakhat ve ve awmin enkawl mek an la ni. Synod Mission Field hrang hranga missionary hri kai la awm lohna field a la awm nual a, chung hri kai missionary la awm lohna field te chu Home Mission North, Home Mission South, Jharkhand, Karbi Anglong, Calcutta, Lucknow, Nepal, Odisha, Patna leh Siliguri te a ni. Chhingchhip Mualpui Village Defence Party ten Chhingchhipah heroin hawng thum leh a neitute an man. Chhingchhip Mualpui VDP te chuan nimin khan heroin hawng thum leh a neitu nia puh Vanlalmawia kum 35, Chhingchhip Mualpui leh a nupui Lalthlamuani kum 37 Hnahlan khuan hi inchhal te chu manin Champhai atanga an rawn phurhna Maruti Car 800 MZ05 4880 pawh man tel a ni a, cheng nuaih khat leh sing hnih hu a ngaih ruihhlo leh a neitu a puh te hi Chhingchhip Mualpui VDP te chuan Serchhip District Excise and Narcotics kutah an hlan nghal a, NDNPS Act hnuaiah thubuai ziah luh sak an ni. Lawngtlai District-a Mampui khawthlawh hma sign a suasam sak te zangna dawmna tur chu buaipui thuai tum a nih thu thuneituten an sawi. Mampui khaw mite thlawh hma hi sai hian kum dangah pawh a lo suasam fo tawh a, kumin hian thlawh hma engemaw zat chu Suasam leh in chhungkaw pahnih te chu buh seng tur mumal pawh nei lovin an awm phah a. Hemi chungchangah hian Deputy Conservator of Forest Pu Samson Thanruman Lawngtlaia kan correspondent Lalngheta Ralte a hrilh danin Sain thlawhhma a suasam hi report an dawn thu leh dan tlawhchhanin zangdawmna an hmuh theih nan hma lak nghal an tum tih a sawi a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl tanga puan a ni. Union Home Minister Amit Shah chuan vawiin khan Destination North East 2020 a hawng. Thu sawiin Pu Shah chuan hmarchhak mite nunphung chu a danglam thu leh a chhunga cheng mipuite pawhin an humhalh tlat a tul a ti a. Hmarchhak mite nunphung danglam chu India ram nunphung cheimawitu a ni a ti a. Narendra Modi-a kaihhruai sorkar pawhin hmarchhaka hmasawna rural din a ngaih pawimawh thu leh hun lo kal zel tura khawvel hmun hrang hrang atanga khualzinte hipna tur pawimawh tak a la ni dawn a ti a. Heti lahin Pu Shah chuan hmasawnna thlen tur chuan remna leh muanna a pawimawh thu leh sorkar pawhin hmasawnna rural din bakah remna siam chu a ngai pawimawh hle a ni, a ti bawk. Prime Minister Narendra Modi chuan lo neitute leh thingtlang khua te tih changtlun a nih hunah chauh India chu mahnia intodelh ram a ni ang a ti. Vawiina Mann Ki Baat programme All India Radio a hun a hmanna he thu hi sawiin Pu Modi-a chuan mahni intodelh ram Atmanirbhar Bharat ni din tur chuan ram chhunga agriculture in a huam lo neitute leh thingtlang khua te chu a bul thut a thil pawimawh an ni a ti a. Ramin harsatna na men lo a tawh lai pawhin agriculture chuan a theihna a lantir tho a ti a. Tun hnaiah lo neitu tam tak chuan anmahni phuartu dan hrang hrang laka intizalenin dawt thuleng tam tak laka ta inlak chhuah an tum a ti a. Lo neitute chuan khawi hmunah pawh engtik lai pawhin an thil thar thei leh thlai te hralh thei turin thuneihna an nei a ni a ti bawk. India hnampa Mahatma Gandhi, Bapu tia koh pian Chamvui 150 pawlin hun hman mek a ni a. Chanchin thar chhiar ti tawp hmain Bapu a hla duh. Vaishnav Janto tih hla Japan-a zaitiam pakhat sak i lo ngaithla ang. Vaishnava Janato tene kahiyeche pir palai jane re Vaishnava Janato tene kahiyeche pir palai jane re. Chanchin thar chhiar titawp nan a tlangpui. Nimin leh nizan khan Mizoram-ah hri kai 30 hmuh chhuah a ni a, an zinga 14 te chu hri kaiin an kai chhawn an ni. Health Department chuan Covid 19 hri kai enkawlna hmuna awmte enkawlna tihtawp leh chhuah tir an nih dan turah inkaihhruaina thar a siam. Union Home Minister Amit Shah chuan vawiin khan Destination North East 2020 a hawng. Prime Minister Narendra Modi chuan lo neitute leh thingtlang khuate tihchangtlun a nih hunah chauh India chu mahni intodelh ram a ni ang a ti. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.